Awle, Mabiaka thawnthu dah khawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Zochhum mibik, Pasaltha Khualkaia, Bung 24na, Ziaktu, Laltena Khiangte. Rala chuan Lianlula bulah chuan Ziki chunga a chet dan te chu a han sawi sap sap a. Rala tawngkam leh rilru reng rengah chuan Ziki iaina emaw duhkhawp lohna lam reng hriat tur a awm lo va. Lianlula pawh chuan eng anga ral hlauhawm karah pawh ni rawh se, Ziktei zawng a rawn kur nghiau nghiau lai kan lo mal nghauh mai dawn alawm. Kan hruaina tur hi engmah in min dal hlek lovang. Mahse chumi hma i lungleng hmel min hmuh reng chuan ka buaipui peih dawn miah lo che a nia a han ti a. Ral a ngawi rauh rauh chuan lunglen zawng a na duh hle dawn a nih hi. Darzo ang vel tala hnai te han ni se aw a han ti chhuak vang vang a. Lianlula chuan mai mai a Kalkawngin a pawh chhung chuan lungngai mah ta che. A lo ruak lo mai ang a, a han ti a. A rilru tak chuan fiam chu a chak a ni. Sih huai zen hnu i zen ve a, i la inti thei zawk ve leh nghal a, huai sawn te reu reu hi in pawm ange tih a han chhaih chu a chak em em mai a ni. An dam ang a, chutianga chhaihna nikhua zawng a la neih ngei pawh a beisei a. Rala chu rawn thaw chhuak sang sangin, Ka fa a lo pai hlauh a nih chuan chu aia lawmawm a awm thei chuang nang, a han ti a. Lianlula thil sawi chhuah chak bawk si, insum bawk si, ngawih lama a ram tan lai chuan Rala chuan, Nang pawh hi insawi var pawh ve ta law law mai ula, a rawn tih zawm zat a. Lianlula chuan Rala thu rawn sawi chu a hrethiam chiang ngang mai. A tu chu maw a han ti vel a. Rala chuan, Nang chauh hi mi mitmei hmu thei emaw inti reng reng suh aw. I mit kawl hrawng lutuk leh insum thei lovin i melh hi ka hai hian i ring em ni? a han ti a. Lianlula chu a lo nui hak a. Rala vek chuan, Hrangi pawh hi a insum thei bik miah chuang lo va nia. Mahse hetia i sawi ngam loh reng chuan Thanghrima hian a chhuhsak daih mai ang che. a han ti leh a. Lianlula pawh chuan a thianten thinlung zawmpui an neih tawh lai a, engmah sawi ngam lova la awm reng chu nuam dawnin a hre tawh bik lova. Mahse hmeithai chhung an nih avanga a inkil tawihna thin chu heng thil tak takah hi chuan a la thi thei thin si lo. Mahse a thianpa leh unaupa ang maia en Khuala pawn huaisen taka a tih theih avangin chu chu infuih nan a hmang ve sauh sauh a. Hrangi leh an chhungkuaah pawh buaina a awm dawn lo tih zawng a hria. Ama rilru ber zawk hi a harsatna chu a ni mai a. Palchah theih hun zawng a la nei ve che kang le. Leilung a lang thei tan tihah Khuala te chuan Lianlula te chu an zuk pawh leh a. Harsatna nei lem lovin zan khat chu an tling tla ve leh ta phawt mai. Lianlula chuan tu thuan tur leh fun tur nen lam a lo peih fel diam tawh a. Chaw chu an han bar hawng hawng a. Khuala chuan, Kal ti muang lo turin tunah hian inpaih thawl vek rawh u, tia nui ruh ruhin amah pawh chu kawrte mawng lam pan chuan a kal zui nghal zat a. Kawi hnih emaw lek a la kal tihah chuan Sapui hnu lian em em mai, nizan lama mi tih hriat ngawih ngawih hi a zuk hmu ta mai le. Han meng zim sanin a rilruah hmana an ram chhuah tum kha a rawn lang nghal zawk a. Kha an ram chhuah tuma a sapui hmuh ngei kha a ni tih pawh a ring nghal a. A chhan pawh hetiang em ema sapui hnu lian hi chu vang hle turah a ngai a ni. A ngaihtuahna chuan kiltin a hrut kual a, a mumang te kha hre chhuak lehin Lasi nula lah khan a pu te kha a lo sawi dik vek mai bawk si. Rilru siam mai dan pawh a thiam lo hle a ni. Hetiang khawpa harsa leh ralṭi a an din khaw chhuah ve theihna tura a beih lai hian an sial hi sapui hian lo khawih ni ngat se chuan eng anga sa ropui leh hlauhawm pawh ni rawh se A thihchilh duh ngei dawn tih chu a chiang khawp mai. Nang pawhin i hneh lovang a tih te chu han ngaihtuahin. A thinrim rawn alh hlap hlap chuan a thinphu te chu a rawn ti lian at at mai reng a. A lehlam zawng chuan a han chhut a, he sapui hian an sial kaih chu khawih duh ni se la, nizan khan a khawih hman daih tawh tih chu a hnu atang chuan a lang reng a. Chuti a nih chuan an tan ral ni lovin anmahni vengtu a ni thei zawk tlat. Mahse, sakei a huatna leh a suangtuahna chuan sakei vengtu neih chu pawm harsa a ti ngang mai thung. A thinrimna alh hlap hlap karah chuan ngaihtuahna fim tak a hmang ve hram hram a. Tun ang hun harsa, hmelma ten an rawn um mek lai hian a tan hlauhawm leh tibuaitu ni lo, harsatna siam aia a lam tang zawk, mahni rilru ngawt kalpuia rinhlelh luih tlat nge a duh? Thian inkar anga ring ngam tak leh hahdam taka awm mai tih te chu a han buk a. A tana kawng dik zawk zawng a hmu chiang hle. Ngaw hnuaia an kal chhung zawngin sapui chu an tan hlauhawm an nih pawh a ring ta lo va. Ngaihtuahna fel tak a neih hnu chuan amah pawh chu a thawl hawk mai. Lasi nula in anmahni veng turin hun harsa ah a uipa a rawn tir a nih hi tia a han ngaihtuah meuh chuan an hun harsa tak karah chuan a rawn khi chhuak suk thei hial a ni. A thiante a rawn pawh ve leh chuan nghakhlel takin anni ho chuan an lo thlir reng tawh a. Lianlula chuan, I ek a tang pek em ni? a lo ti var mai reng a. Chu chu engah mah ngai duh lovin Khuala chuan, Min tam hneh viau a nih ngawt loh chuan chhun engah chuan min rawn beih ka ring lem lo va. Panga lek an nih phei chuan mut reh hun an nghak ngei ang. An ram val hi pel phawt se min ti ve te pawh a ni thei a nia, tiin a ngaihtuahna chu a han sawi puat puat a. An che chhuak zui leh ta. Khuala te ran kaih pawh chu an kal tha duh fu mai nen. Hmeichhe kalpui tluk zet a chak chuan an sawt ve tho mai. Hnung lam leh hma lam ngun taka melh kual reng chungin ni a van laizawl thleng rawk chuan an kal leh tawh a. Anmahni rawn umtu awm hmel leh thawmri va reng hriat tur an nei lo va. Mahse an hruaitu en ber Khuala hmel leh hawi herah chuan inthla dahna reng hmuh tur a awm lo nen. Tu mai pawh chuan inthla dah rilru an pu bik hek lo va. Khuala chuan an ran kaih te chu a ngaihtuah ve bawk nen. Kan hma lam tui awmna hmasa berah lo chawl ula, hnung lam bihin rei lo te hun kan han hmang lawk ange a han tih chuan Lianlula chu rang tak a rawn pen chhuak nghal varin Rala leh Thanghrima erawh chuan hma lam an pan zui ta zel a. Khuala te chu an hnung lamah chuan eng emaw chen an han let leh zar zar a. An hnuhmuh thui theihna laiah chuan han dingin mit leh beng an han chhi vang vang a. Rinhlelh tur thil engmah phei zawng hmuh tur leh hriat tur an nei lem lo va. Lianlula chuan, Min rawn um zel i ring em? Keini min tum pawh a lo ni lo ve mai thei bawk asin, a han ti sar sar a. Khuala chuan an kalna hnu lam melh ding ngar chung hian, Rindan sawi mai theih pawh ka nei bik lo. Mahse kan intawng ta a nih ngawt loh leh kan vangkhua kan inchhir thleng te a nih ngawt loh chuan min rawn zui a kan ngaih hmiah a tha ang, a han ti a. Lianlula pawh chuan ngaihtuah zui rauh rauhin Khuala rilru a phak lohna lai te chu a hmu chiang hle a. Fimkhurna hi nunna pasarih nen a inhen ngei ang tih te pawh thil an tawn tam ang zelin an la hmu fiah dawn chauh te pawh a ni mahna. Luta te thian ho kha an hmanhmawh lo reng a. Zochhum kawnga thui tham zia an hre chiang a. An ram valh chhunga chet lak tum lo sa in an rawn zui a ni reng a. Tin, an pasal tha te pawh an beidawnna hnuah awlsam tea rawn hlawhtling thei mai an nih zia te, an khaw bel a rawn pem thar te ti ti atang rengin pawng basa ngam chi an ni lo tih chu an thinlungah an pai ve khiau a ni a. Midang han insawm zauh vakna chi ni hek lo. An khua pachal lang tak tak te chu an laichin te an nih ve miau avangin Hnu hma pawr awm lo thei tur ang berin chet an la a ni ve reng a, an inzat deuh reng mai nen. An zui dawn tih hre tura an ruat lo avangin an mut reh hnu a kah chilh tumin an ram valh chin an pelh hun an nghak a ni reng a. Tlangval chak tha tan ran kai te chu um phak huphurh awm mawlh hek lo. An thianpa phuba la tur riakah inngai vein zan in nge chin fel hi an tum a ni. Silai an hum vek bawk nen an mi um te lah pali mai an ni a, huphurhna reng an nei bik lo va. An hriat hman hmain an sai tlu tawp tawp mai turah an ngai a ni. Chhun chaw te chu barin kawrte tui awmna an chawl ve mek a ni a. Rala te meipui chhehna la vam huam te kha an rawn pal chhuak vek a. Buk zarna chu an hmuh lem lo avangin zan inah pawh chutiang thova an khawsak leh ringin meipui engah hnaih chilh lutuk lo pawhin an kap thei maiin an ring a. Awlsam taka chimih theih an inbeisei hle a ni. An chhun chawfak ti tih pawh chuan naktuka khua dai lut leh hman tura inngaiin an hlawhchham theihna leh nun chan ve thei an nihna lam reng an sawi lang lo va. An mi um te lahin silai fung hnih chauh an kawl tih lah an hre ve vek nen. Thim tham atanga bei tur an ni bawk si. An huphurh lo pawh hi a mawh bik lo ve. Tunah hi chuan khuala te awmna hi tu khua mahin an hauh phak tawh loh ram a ni a. Darzo ram valh dai lut tur pawhin zan hnih dang an la riah leh phawt a ngai ang. Eng emaw chen an han ngaihchan hnu pawha engmah hriat tur leh hmuh tur a awm tak lovah chuan chak zetin rala te chu an um ve leh ta a. Behliang mun hun velah kawrte kama an lo chawl lai chu an va pawh leh ta a ni. Tha lai mah ni se, a ranpui pathum ngawt hnu chu bih uluk pawh ngai lovin an zui zung zung thei a. An kalna lah a kal khan rem lai zel zawh an ni bawk nen, an hnu lak zawng thil har a ni mawlh lo ve. Khuala chuan lo fing eng emaw zat tal kal pawh thil hlu nia a hriat avangin hma lam panin an kal zui leh ta nghal a. Lianlula chuan, Ngaw hnuaiah pawh sarep kan ring reng mai dawn a va ni awm ve, a han ti a. Rala chuan, Aw, i sawi har a nih chu. Chutia thiante sarawpa awm reng te chu kan kap dur mai tur lah ni, a rawn ti ve var a. Khuala pawh chuan silai hmeh puah inthlahrunna chhan tur a awm miah lo va nia. Hmelma min rawn umtu an awm a nih pawhin Ralkhel lo ang bera awm a tha zawk alawm, a lo ti ve vat bawk a. Phur takin vahrit emaw tal kah beiseiin mit an len zui ta hlawm a. Khuala chuan, Zan in zawng, chawhmeh tui tak nena in ei puar pawh a tha e. Zan lamah mipa hna kan nei ngei turah ngai ila, a han ti leh a. An rin dan te chu an han sawi zui laih laih a. Khuala vek chuan, Min rawn um a nih chuan an ram valh kan pel fe tawh ngei ang a. An tih duh te ti tura inpal luhai vak hi a tulna a awm lo tlat a ni. Chuvangin zan inah hi chuan thian kan nei ngei turah ka ngai, a han ti a. Khualan a ngaihtuahna a han sawi tawh hi chuan ni awm riau hian an hre vek zel tawh mai a ni. An ran te tan tui awmna ngeia riah an duh si a. Rin ai takin an kal thui leh ta mai. Ni tlak dawn suarah hian tui awmna hmun chu an thleng leh ta chauh a. Meipui tur leh ranchaw tur te chu buaipui nghal zung zungin Rala Vahritka nen ngei Lianlula chuan ei rawng a han bawl a. Khuala erawh chuan an awmna lai vel chu chik taka zir kualin hmelma te lo bar a khaih dan tur ngaihtuahin a rilru chu a chawl ve hman mawlh lo va ni e. Ngaw hnuaia lo chan ngawt chuan thiante inral palh a hlauhawm dawn hle in a hria a. Hmelma lam pawhin hmeichhe ran rawn hmang ngam bikin a ring si lo. Ruahmanna felfai neih thiam har a ti ve tak zet a ni. Zan inah hian an rawn lang lova nih ngat chuan naktuk lamah chuan veh let ngei chu a duh hial tawh zawk a. A vehtu zawk nih chu chan that pawh a awl zawk hle in a hria a ni. Khawthim hma ngeia inpeih fel tumin Khuala chuan changel a han sat a. Meipui en phak chin leh chin lo awm velah chuan mutna tur ni awm takin a hnah te chu a han phah a. A kung chu mihring ang taka puan a khuhin an muttir thung dawn a ni. An awmna ruam rawn panna tur kalkhan lamah chuan chan hmun tur remchang lai te chu an thian nghal zung zung bawk a. An ran te chu silai mu leng vak laka an him theih nan an thiar fihlim bawk a. Thim chhulah Lianlulan chaw ei a han peih chuan Anni ho pawh chu an lo inpeih ve hman mai a. Rala vahrit kahsa nena zanriah tui ti taka an kil lai chuan Khuala chuan a ruahmanna te chu a han sawi nawn leh a. An pawi sawi hlauva inthiar fihlim na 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 a, min rawn um zui a nih ngat zawngin zah ngaihna kan lantir a tulna reng ka hre lo. Kan lamah hriam lekna hun tha pek pawh a tul hek lo. Thim hnuaiah erawh kan fimkhur a ngaih dawn avangin thiante kan inhmuh sual loh nan meipui eng kan thlen tir theih chuan a tha ber dawn a. Meipui hi uar takin lo vur zel ula. Keimahin kan hnua rawn kal an awm leh awm loh ka han bih ang a. Hmelma an lo lan thut pawha kan bumna tur te in lo buatsaih ve thung dawn nia a han ti a. Rala chuan Nangmah mai chuan ni lo ve, a rawn ti zui nghal zat a. Khuala chuan, Tun tum chu ral veng pawh ni lovin lo bih thlak chauh a ni a, kan lo inrin lawk theih nan lo hmuh hmasak ka duh vang mai a ni. Thal kan thlah dawnin min hnaih bertu kan tum tlang ang a. Kutthlawn kan thawh loh nan thiante dinhmun chhut tel chungin chet kan thawh dawn nia. Silai kan hmeh puah tir hmasak theih chuan kan tan a him leh zual ang, a han ti leh a. An hnung tlang lamah chuan a liam zui ta a. Luta te pawh an thinrimna a sosang ve tawh bawk nen. Zan in ngei a tling tlak tumin Chhun chaw an bar zawh atanga chak tak a rawn thawk chhuak lehin an hma lam atanga silai rawn puak thang khawk raih raih te chu an han hria a. Inmelh kual ralh ralhin an mi um ten thlamuang taka hun an hmang nia an hriat avang chuan an lung pawh a awi tlang kher a mai. Tlai ni tlak hma deuha mual chhip an han chuan chhuah leh rual a, an hma mual hnih lek dana meikhu rawn chhuak lak lak chu an hmu nghal thuai a. Khik suk pahin lut a chuan, Umm, kan duh chu kan hmu ngei dawn e, a han ti a. A thiante mitah pawh chuan phuba lak chakna leh thisena tui halna a rawn de chhuak sar hlawm mai. Chutah lut a vek chuan, Dawhtheihna hi hlawhtlinna a ni chawk a nia, khua nghak thim ila, an chin lah kan chiang tho bawk a, lo va bihthlak hmasak pawh a ngai lo, kan ti ral khel palh reu reu ange. Kan thawm an hriat rual chuan kan duh kan zo fel nghal mai tur a ni, a han ti chher chher a. An hruaitupa ber inrintawkna chu a sang ve bawk a, an tawrh let theihna lam reng an ngaihtuah chang hlawm lo. An hnu lam ruamah chuan let leh rihin chawchhum te chu an han buatsaih ve leh te te a. Khualan khaw thim chhulh tawh hnuaia tlang chhip a han thlen leh rual chuan thingkung sang takah a han lawn a. An hnu lam mual hnih dan leka meikhu ni mai awm rawn zam chek chu a hmu rang kher mai. Khaw hawi a fiah tawh si lo nen. Mit zim san chunga a han bih ngial pawhin ka rilru leh duhna mai mai nge maw ni dawn le tiin Khaw thim tan tawh hnua mit vai ruai chu a inringhlel ve rum rum mai a. Ruam zawn atanga rawn zam nia a hriat chu a chang leh a veng duak ang ten a hmu ve bawk thul. Hriat thiam a har ve bawk a ni. Luta te hi chuan meipui chhepa an khawsak ve loh avangin meikhu an chhuahna lo reng a. Chawchhum nan mei an tuah ve lek a ni bawk nen. Khuala a tlai tawh nen a awm ve tho mai. Khuala thisen zam rawn mar ṭalh ṭalh leh a thinphu rawn ri dap dap chuan va veh hnaih mai chu a chak tak zet a. Mahse an lakah pawi khawih tum an nih ngei leh ngei loh fiah nan an ruahmanna hmasa anga kal hram hram tumin a inbengdai ve thei hram rih a. An ruahmanna hmasa ṭhat tawk lohna lai te pawh a chhut chhuak leh nual mai. Lenglen arkhuan awm vel thleng pawh chuan engmah thil danglam hmuh tur a la awm bawk si lo. Khuala meuh pawn khawvar hun dawn tawh ang zeta zan rei ni tawh maiin a hria a. Beidawnna chu inhneh tir a tum loh hrim hrim avang leh inthlah dah hlek lova chhel taka thingkung sang taka a hawi tang hra reng lai chuan lenghawn arkhuan awm velah hian an hnu lam mual chhip a meichher eng rawn phe zauh chu a hmu fuh ta. Khuala chu thu mar nghal zawtin a kaw chhung a rawn let nghal pat a. Tunah kher hi chuan a hma a chhuak nih a chak awm ta lo kher a mai. Ngaw hnuaia meichher pawr vak lo, hman theih chang chang an rawn chhit chu a langsar lo kher mai si. Khuala pawhin. Ka hmuh sual em ni? a ti hman lek lek a. Mahse a hma a hmuhna aia rawn hnai zawkah chuan a rawn de leh ta. Chutah zawng, hmeichher a ni tih hai rual niin a hre ta lo va. A awmna atang chuan chhuk vatin Rala te chu a zuk pawh ve leh ta vat a. Khualan hmeichher a hmuh thu leh an lam rawn pan a nih ngei thu a han sawi chuan a thiante hmelah chuan tha thawh chak a thaza hmel bak hmuh tur a awm lo va. Khuala chuan min rawn bawh nghal mai dawn lo va, lemchan phawt a ngai ang. An rawn kalna lam tur hi an tlan let theihna lam tur a ni bawk a. Rala leh Thanghriman in lo chang a niang chu. Hmun fai an rawn chhuah hma a thal thah lo erawh a pawimawh dawn a. Kan hup kim theihna pawimawh a ni ang. Lianlula nen helam atangin kan lo chang ve thung ang a. Reh thap lova meipui kan chhawm ve zauh zauh a ngai dawn a ni, a han ti a. Mahni ralthuam theuh chu duat takin an tuai vat vat hlawm mai a. Lianlula chuan, Lemchan chu ka chanpual a nih chu, a rawn ti thum ve dat a. Sawinawina hun a awm tawh lo. Mahni hmun tur lam panin an tho ta siau a. Rala leh Thanghrima chu mahni hmun tur an lo tihfai sa, thingbul lian pui pui beh chhan chuan an thu ta ran mai. Khuala te pawh meipui en rei ruai phak vela changel puana an khuhna lamah chuan thingbul rinchhanin tanhmun an han haifai ve leh nghal zung zung a. Khuala a han inpeih chuan lungawi zeta meipui lam thlir chungin a han hnar nghal kuk kuk a. Lianlula pawh khi sawi baiin a awmna atang chuan muttui chhinchhiahna thawm a rawn chhuah zui ve nghal kak kak mai bawk a, an inpeih chiang ta hle mai. Luta leh a thiante pawhin tuna an awmna mual tawp ruam mai chu meikhu an hmuhna kha a ni tih an hre chiang bawk a. Meichher hi kan ti mit tawh mai dawn em ni? Lutan a han tih sur sur lai chuan Vela chu tlai lam atang renga ai kaih an sawi ang maia a tum fuh thei lovin a tha a khur ru tlat mai a. Thiante zinga sawi chhuah ngam rual lovin an chhiatna lam pan ni hian a inhre tlat mai si. Meichher chu an han ti mit ta a. A hmaa meichher eng ringa awm tan phei chuan ai mit thlawn chu nep te hi a ni ngawt mai nen. Thim thamah chuan a men deuh puai tawh mai a. Ralbaw lam aiin a pa hrisel that tawk loh vanga amah an innghah zia leh nun tha nei tura an fuihna zozai te chuan an pawisawitu pawh ni lo te lu lak tuma an han veh chu A thinlung chuan a pawm thei ngang lo a ni ber mai. Nu leh pa te zirtirna a dawn zozai te chuan a hriat loh hlanin a nunah thuk takin zung an lo kaih hman tawh tih a chian viau lai erawh chuan mipa fa ve meuh tan thiante zinga duap kai bik ni ai chuan zing vawn zawl ban tlang pawh a awl zawk a niang chu. A ka chuan eng thu mah a chhak chhuak bik lo. Eng emaw chen maimit chhinga an han din vang vang hnu chuan an han meng leh a, van varah pawh thil an hmu thei ta sawt mai. Thal khaw ro ber lai a nih nen, thawm chhuah lo tur ang bera kalin hma erawh an saw chak an sawn chak lo ngiang mai a. Nakinah chuan tawlh hriau hriauin tlang chhip atang chuan an hma ruama meipui eng pup chu an zuk hmu thei ta. Meipui eng chuan an mit pawh a hruai hle mai a. Chu ngaw hnuai thim mupah chuan an khawhawi pawh a zau ta sawt a. Tawlh hnai zelin meipui pawh chu an hmu thei ta. A vawi thum nana Lianlula'n meipui a rawn chhawm tha lai chu an zuk hmu thei chiah a. Lianlula chuan meipui chu chhawm thain a han hawlh ṭek chum chum a. Muhil lai rawn tho ni awm takin a han ham bai bai a. Meipui sir deuhah chuan zun ram han thiarin zing mar ar ar leh chhak lam pan chu a han rual zui leh nghal a. A puan hlap chu han thing pharh pharhin mu zui ta ni awm tak hian changel bawk chu a han khuh leh a. Zeifea a sir lama tawlh liamin thingbul bawk chu a bel leh ta. Luta chuan tawng pawh a chhuah ngam bik tawh lo va. A thil hmuh erawh chuan a ti phur ngang mai thung. Rala pawhin a chhak lawk a thawm rawn chhuak sat sat chu a hre thei tawh a. Rawn hnai zelin a bul mau tluk chanve awm vel leka an rawn tawlh thla chu. Ani thim zinga lo awm rei tawh chuan a lo hmu thei ruai ruai a. A tha thawh chak lutuk chuan a silai chu a han hmer salh salh a, thawm zawng an rawn dim ve ngang mai. Lianlula lemchan ning tawh lam chu a rawn hnar ring ta kher mai nen. Rala pawh chuan a lo hre phak hial a. Zan lam chaw zawng chi ran nung leh hla deuh taka eng sa thawm vel emaw hriat tur a awm tih mai loh chu thil danglam pawh awmin a lang lo va. Luta te pawh chuan hnar thawm an han hriat takah chuan an ngaih a ngam sawt a nia nge, an rawn tawlh chak zawt zawt hian a hriat a. Zanlai ar a khuang tawh ngei ang tihah Luta te ho chuan ruam chu an dai lut a ni tawh a. Hmahruaitu Luta chuan zaizirin meipui en rei ruaia mi pali, duhdah ang reng tak leh inhlat fe fe a mu te chu a han kawh hmuh hlawm a. Hnar thawm lah chu a rawn inchhawn tlak tlak bawk nen. Meipui hnaih thla lutuk lova veh hnai pheiin hnung lam atangin an rawn bih reng tawh tih pawh hre hek lo le. Ka nuam tawk vela hla atangin Luta chuan zaizirin an tum tur chu a han kawh hmuh leh hlawm a. Tah zet chuan thal thlah turin an inpeih ve ta chiang hle mai. Vela thung erawh An mi um te mutui lutuk chuan a tha vah manin a chengrang chu a chawi sai dar dar a mai thung a. Thawk leh khatah chulai ruam zawng zawng nghawr nghing khawpin silai a rawn puak ta thawt thawt mai le. Chumi rual chuan lut a chu ring zet mai hian a han au khawk nghal rawih rawih mai bawk a. An chhak mual vel atanga sava zan riak hlau lutuk thlawk darh ri phur phur tih mai loh chu thawm dang a awm ta tlat lo. An mi um te mutui lai an han sai chilh pawh chuan na tuar ṭe thawm leh tal thawm a awm ta hlek lo mai le. An silai thangkhawkin ruam a chhuahsan rual rual chuan ngaithat lohna in a rawn bawh nghal hlup mai thung a. Vela chu a ke in zo ta ngang hek lo, a thu sawp ta nuaih mai. Lut a inhrosa thawm pawh a zuai tha thum hman lo tih ah chuan an mi ka te lam an hawi thap na lam atang ngei mai chuan Khuala chuan a aw tha ber hmangin, Tunge ka mu lai min rawn kap? Ka vai bel a bo daih a nia, a rawn ti teng ta chhuai mai le. Luta te phaw lutuk chu an dang nghal sawp sawp mai hlawm a. Rala pawh a thal thlah chak lutuk kut hum thlan dup tawhin Khuala silai thawm a ngaihchan hram hram lai a, a rin loh leh beisei loh lutuk thawm a han hre thut chuan a thawng ve tak zet a. An hmelma te tal buai lutuk a han hmu zui erawh chuan rilru dang a rawn nei ve chawp chilh nghal mai nen. Chulai ruam khawk rum rum khawp chuan a han nui khek ve ta mai a le. Chu thawm an han hre leh phut mai le. An hnung lam atang a rawn chhuak a ni kher bawk nen. Lut a te ho chu an zuang zawk hlawm mai a. Chutah Thanghrima leh Lianlula pawh chu An thiam tawp a thinlung nghawr thei tur ang ber chuan an han nui zui ve leh ta. An duan lawk pawh ni hlei lo lamah pawh an inpawhna a thuk tlang bawk nen an thawk ho tha kher mai. Luta te mang ang rilru chi ai buai chuk chuk chuan a ti phur ve bawk nen. An ni rilru buai lah chuan meipui eng lam chu an rawn hnaih sauh sauh mai si a. Tunah phei chuan an lang chiang tawh kher mai si. Chutah le, pakhat rilru rawn harh thut chuan a thiante pawh zai hman hlek lovin an rawn kalna lama let tum chuan a rawn dawk let ta thut mai a. Mahse Thanghrima awmna zawnah ber kher a rawn tlan ta sia le. Na tuar mang ang ṭe thawm a rawn chhuak nghal vawr vawr a. Thanghriman a fei a han kar salh rual a, her vir deuh leh han hawlh zui a rual lai chuan na tuar thawm pawh chu a zuai nghal rawih rawih a. Thanghrima chuan hmelma pa rawn tlan lai, a thin zawna feia a lo chhunna a han phih let leh meuh chuan mumal pawh nei lova hnung lama pai chawn chawn chungin hmelma pa chu a sir tluk ta ngat mai. Thihsual tih hriat tak mai hian a tal zui awr awr a, a thlarau chu a thlah fel nghal der mai. Chu zet chuan a thiante pawh chu rawn kai harh nghalin Luta chuan, Tlan rawh u, han tih thawt thawt leh amah pawh zuan nghal zawk chu a han rual a. Mahse chu chuan Rala leh Khuala silai a ko ei lo thei ta lo. Inring renga lo bih ta chuan an thelh lo nasa mai si a. Thawm rawn chhuahna lam tlansan tuma meipui zuan ka hlen zawk a pakhat tlan chhe mek pawh chu. A hnung atanga lian lula fein a tinzawnna tlang zawk khawpa a rawn thil takah chuan a pen zui lo chiang hle a ni. Khuala te pawh chu rawn dawk chhuak zawk zawk hlawmin lulak chem an rawn hum far tawh a. Vela chu engmah ti thei lova thu sawp reng a ni bawk nen. Chet thawh tum lo tih hriat taka ralthuam chawi aia a thianten a tuar thawm laka bih ruk nan a beng a hup tawk tawk a ni a. Khuala te pawhin ti enah an en bik lo va. Luta chu a rawn rum chhuak hawk a. Rala ngen mu in a chuap leh a kawchhung a khawih chhiat hneh em avang chuan han dam khaw chhuak zia zang a ni lo. Han dam khaw chhuak chi zia zang a ni lo. Thei leh thei lova han inbeng kangin meipui enga an mi um te, anmahni bum chiang em em mai tute rawn chhuak chu a rawn thlek ve hram hram a. Khuala pawh chuan rawn hmu vatin a rawn pan hnai nghal ruak a. Engvanga min rawn um nge in nih? a han ti thawt thawt a. Luta chu rawn meng bial kawk kawkin Khuala chu a han ṭham ve ṭawk ṭawk a. Eng emaw sawi tum ni awm taka a han ṭang vel chuan engmah sawi thei lovin a ka aṭang chuan thisen lar tak a rawn phuh chhuak ta bawrh bawrh a, a thlarau a thlah ve leh ta. Midangte pawh chuan rei an daih ta bik chuang lo va. An inbuatsaihna leh an fimkhurna chuan chan tha a chantir leh ta phawt chu a ni e. Chu tak chu thanghat khawpa pasal tha te nuna bet tel tlat a ni thin reng a ni. Chutih laiin Thanghrima chuan Vela chu a fea hawlh chilh run chungin meipui eng lamah chuan a rawn chhawm thla ve mek bawk a. Vela lah chu Tlangval dawi zep a nih ngai miah loh laiin tun tum chu a tum a fuh lo ve hrim hrim nge ni? A huaisenna leh a thahrui ten an hransan zo a ni chawk ang. Ke pawh a ding hlei thei lovin meipui bulah chuan a thu leh ta hnawk a. Midang pawh chuan rawn zim hnai hlawmin vel a awm dan leh a lan dan chuan han tih zui dan tur a thiam tir lo hial zawk a. Hmelma, Anmahni lu lak tuma rawn umtu a nih ngei laiin tunah zawng a boruak chu a dang ve em bawk a ni. Vela tlawm chiang lutuk chuan khualate thinrim pawh a vaw dai letling phian mai zawk a. Lusei tlangval huaisen hlauhawm lakah pawh tim eih lote thinlung chuan anmahni ngam lotu tih chiang reng chunga kut lek lah an chak zawng a ni hek lo. A hma lawk a thinrim rum ngal ngal mai. A fei khawh chhuah um zuia thisen kai hnuang chunga rawn chawi let mek Lianlula chuan, Duh lo chung rawn hruai luih pawh i va ang zawk ve. Nunna lak tuma rawn thawk chhuak i ni ve lo nge? I huaisenna in a tlin ve lo zawk, a rawn ti char char a. Vela chu a kun chal mai a. Tawng chhuak mai tum awm pawhin a lang lo va ni. Khuala chuan, Engzat nge rawn thawk chhuak che u? a han ti dai raih a. Chulai ruam chu a reh tlawk tlawk mai si. Vela chu rawn dak chhuak ve deuhin, Keini ho zawng hi kan ni, a rawn ti ve ta a. Khuala chuan, I thih leh dam hi kan kut a awm a ni tih chu i hrethiam sa vek ang a. Kan nunna lak tuma min rawn umtu hian dam i phu bik lo ve, a han ti leh a. Vela chu ngaihdam dil tum awm pawhin a lang bik hek lo. A awm ngai ngai chuan a awm ngal mai a. Tunah chuan a thakhur te pawh kha lo reh leh zo tawhin ṭhinghri chung chuan a kun chal mai a. Khuala bawk chuan, Engvanga min rawn um nge in nih? a han ti leh a. Vela chu han thaw halhin, Khumliana kha nangmahni vanga boral a kan ngaih vang a ni e. A rawn ti ve ta a. Khuala chu han ner sakin, Khumliana, Khumliana thihna avangin min rawn um a maw? a ti chher chher ta mai. Velan phawk deuh taka a rawn melh ran lai chuan Khumliana thil tih zawng zawng chu Khuala chuan a sawi chhuak ta vek mai a. Vela pawh chuan Khumliana thihna ah kher hi chuan anni ho hi a mawhphurtu an ni theiin a ring lo sa hrim hrim kha a ni ve bawk a. Khuala thusawi a hriat avang chuan a hmelah thinrimna a rawn lang chhuak ve ta hial zawk a ni. Chutah Khuala vek chuan, Tunge Khumliana phuba lak chu rawt reng reng ni? A pa emaw, in lalpa emaw an inrawlh em? a han ti vin leh that a. Vel a ngawih ngal lai chuan, Nge ni a, a thiante ho lungdam thei lo in rawn thawk chhuak mai zawk, a han ti chang leh fak a. Khuala ngaihtuahna in thil tam tak a chhui dawn kual zung zung lai leh Sihpui chu an lei dova an chan mai theih zia a hmuh chian tluk zetin Muangleia len a thlan zawk zia chu a chiang hle a. A theih chhung chu hlauh vang leh ngam loh vang ni hauh lovin hmeichhia leh nunau chak vak lo zawk te a ngaihtuah vang zawkin harsatna pumpelh chu a thlang zawk em em a ni. A theihna leh chakna te hi midang beih nan hmang lovin tangkaiah leh mite tan chhenfak awm nih a duh zawk em em a. Mahse an duhthlanna piah lama a tulna in a ur thlu a nih hrim chuan hlauva tawlh mi zawng a ni mawlh lo ve. Chulai ruam, Lianlulan meipui vung taka a vurin a en phak chin bak thim chhah mup mai leh kawrte zela thlifim vir vel dan atanga zanlai a pel tawh tih hriat takah chuan Luta te thian ho ruang pali chu a let phung mai a. Khuala te thian ho erawh him pialin an la awm thung. Khuala chu vela ngawi ngal mai chuan a thin urna a nawr chhuak tan ta tlat mai. Rala pawh a lo meng tal deuh tap tawh reng a. Chutah Khuala chuan, Nangni hi min nuai chimih tumin in rawn kal a. Nanga lakah hian hun tha khawh ral renga tulna ka hre bik lo ve. I thlarau chuan i nu pawn fenah i mittui te lo hruhul ve tawh mai rawh se, a han ti ṭeng chhak a. Tah meuh zawng, Vela pawh a rawn danglam ta. A thil hriat chin zawng zawng chu a rawn sawi chhuak ta kel mai. Khum Liana pa chu engkima bul tumtu a nih zia leh an lalpa pawh a lo hmin tur thu nen lam chuan a han sawi a. A thusawi tawp lamah chuan, Kei erawh chuan hei hi a dik lo tih ka hria a ni. I thusawi kha ka ring thlap bawk a, ka nunna hi in kutah a awm tih ka hria e. In lam hawia chengrang lektu hian inkhawngaihna dil thei dinhmunah ka ding lo ve, a han ti a. A hmel pawh chu a hma zawng aiin a rawn pangngai ta a. A thusawi chu a dik ngei ang tih pawh rinhlelh rual a ni lo va. Thi dawn pawh ni se hlauhna leh hrehna nei reng hmel a pu bik hek lo. Chu chuan khuala te ho pawh chu a thawng letling viau zawk a ni. An han inmelh kual a. Rala chuan, Leido kan nei leh ta zu nia. Va letin an khua saw mei vapah kan va chantir leng mai zawk dawn em ni? a han ti a. Thanghrima te hmel reng reng pawh chu thinrimna avangin a rum al mai si. Khuala chuan, I nun zuah turin min dil hek lo va, a han ti bul tawp mai a. Vela chuan, Lusei mipa ka ni ve ngai e. Mahni ringrawlhnaah duap kai leh turin ka nu in min hring lo, a rawn ti thum ve chhak a. Mi tlawm tawh hnu thingthi reng lai laka hriam han lek mai chak lah an awm bik si lo nen. Vela sira ding kual taih ho chu an inmelh de sar hlawm mai a. Khuala chuan Thu dik tan a, lu chhum ban chhum huamin ke pen zawk ni la chuan hetiang hun hi i tawng lo tur. A dik lo tih hre reng chunga hma lam i rawn pan lui avangin i nun i chan dawn ta a nih hi. Pasal tha chuan dikna humhim turin khawsarih pawh a hmachhawn mai tur a nih laiin nang zawng helaiah hian i arte thih mai dawn zawng a nia a han ti a. A lu lak chem hriam zet mai chu han hum nghet salin Pen khat a han tawlh hnung a, chutah meuh chuan Vela pawh a insum thei ta lo. Lusei pasal tha, nun ngil neia dikna par chhuah tir turin hun tha min siam leh ta che. Ka nun min zuah a nih ngai chuan i bawih ka ni kumkhua tawh ang, a rawn ti chang ve ta fak mai a. Khuala chuan a ke chheh chu han siam rem lehin Vela hmaah chuan a ding kak tau mai a. I thuah hian nunna chan huamin i ding nghet ngam ang maw? a han ti dai leh raih a. Vela chu rawn hawi chhuakin khuala mit takah chuan a rawn melh a. Pasal tha, ka nu hming chhalin ka tiam e, a han ti ve leh chhak a. Chik zet a lo entu khuala pawhin a beisei ber a hmuh takah chuan a lungawi kher mai. A thiante ho chu a han melh kual a. Anni ho chuan khuala kam chhuak chu an lo ngaichang tham thung a. Khuala chuan Rala chu a han melh bing deuh a. Ani chuan a lu lo bu khum ngauhin khuala thu chu an hnial dawn lo tih a chiang hle mai. Chutah khuala chuan, Mipa in i tiam chu i hlen ngei pawh ka ring e. Ka nun ang che. Tunge i hming? a han ti a. Vela hmelah chuan a ti tak hle tih pawh hai rual a ni lo va. Velsanga ka ni e, a rawn ti thum ve leh dat a. Khuala chuan, Kan lam hawiin hriam i lek leh tawh ngai tur a ni lo, a han ti a. Vela chuan, I thu ang zelin le, a rawn ti ve leh a. Luta te ruang chu seng hawiin hmun khatah an han dah khawm a. An silai leh hmanrua te chu an khawm sak vek bawk a. Vela hnenah khuala chuan, Naktuk leilung lan theih tikah tukthuan barin i let leh dawn nia. Thu dik tak hi va thlen la. In silai fung khat hi Senufa in an rawn tlan thei ang. Keini hi lei do a nei a, min do zawnga hma an la a nih chuan Upa Chuaukunga leh Pasaltha Hrangmana te nen remruatna in rawn siam ve tawh mai dawn nia. Kan khuaah in him ang. Thil tha lo a thleng a nih chuan chanchin min rawn hrilh vat ka lo beisei dawn nia. Tunah zawng, kan buaina sukiang tur hian ka ring tawk che a, keini chuan kan kawng pangngai hi kan zawh zui ang, a han ti a. Vela pawh chuan a lu han buk nghat pahin, I sawi ang chuan ni rawh se, a lo ti ve bawk a. Khawfing chah a la hlat hmel deuh avangin tlem tal chhin tum chuan an mu zal ta hlawm a. Khuala chuan an thil tawn chu ngun takin a han chhut let vel thin a. An thinrimna hrik thlak duh vanga tuna va let leh chu thil tha zawk niin a hre thei lo a ni. Indova lo ngai ta a nih pawha chet lak dan tur thlengin a han ngaihtuah a. Mut chhuakin a rawn zem mai thei hlek lo mai. Chuti lai erawh chuan Vela pawh chu a rawn hnar ve ta kak kak mai a. A rilru te te chuan, Mi dawizep tak zawng i ni lo tawp mai, a ti zui rauh rauh a. Chutiang hmun, thisen leh ruangin a chiah piahna hmuna tui tak a mu tur chuan huaisen hle a ngai ve reng a ni. A tuk zing khua a lo var chuan helkam nei ta lem lo chu an che hmanhmawh bik lo va. Tukthuan an bar zawhah khuala chuan, Vela, an ruang i hawn seng dawn si lo va, an lu tanin i haw pui mai em ni ang? a han ti a. An han sawi khawm hnu pawhin chu chu tha berin an ring a. An ruang an la rawn la leh duh a nih pawhin an thu a ni mai a. Sa pawhin an khawih lo vang tih pawh sawi theih ni lo chuan an lu ber i hawn zawngin an chhungte pawh an lung a awi ve chawk ang, Rala chuan a lo ti ve bawk a. Ni a chhuah fel viau hnuah inthenin mahni hma lam chu an pan leh ta. Khuala te pawh rilru thawl takin an han kal leh ta chu tha thar ang maiin an zangkhai ta vah hlawm a. Vel a thlen hnuah rawn um leh dawn pawh ni sela, an rawn um phak hmanin an ring tawh bik lo bawk nen. Chemhar chhuah inhmelma tur pawh ni se, beng thara la ngaihtuah turah an ngai ve hmiah mai a ni. An ran te pawh him takin an lo awm bawk a, Lianlula pawh a khisawi leh bai reng tawh mai a ni. Kan buai hriain kan ran te pawh an lo fel viau hi maw? Sapui pawhin zah a ngai a ni chawk a ni ange, a han ti a. Khuala chuan, Sapui hi chu kan venthawn pawh a ngai lovang, in kan thlen thlengin, a han ti a. Lianlula awi lo lutuk rawn ner sawng mai chu a va han ngeiawm ber mai tak em. Rala haw lutuk chuan, A vengtu tur i awm bawk a an ti a nih chu, tih leh a mawnga pet sak chu a han rual zui thlawr a. Aw le, bung 24na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 25na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.